Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te tuk thar chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan Isua Krista hriat chian tum ang u tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Khawvel Kristian te hian kan tunlai khawvel hun tawng rapthlak tak karah hian Isua Krista hriat chian tuma theihtawp chhuah hi a van pawimawh em aw? Hla siamtu chuan hriat chianna hlu ber Isua ka ta, van nun ropui tem lawkna hlu tak chu Pathianin min lei chhandam ka ni, thlarau apiang thisen silfai chu tiin mawi takin a lo phuah a. Pathianin Isua Krista min pe a, kan tan a thi a, min chhandam a ni tih hre ve mah ila enge a hlutna? Ka hre lem lo, enge a pawimawhna? Thih hnua vanram kaina a ni mai lo mi? Tih bak keimahah hian Isua Krista hriat chian tumna leh Engmah hriat belh tumna tak tak a lo awm ngai lo. Kan lo upa ve ta telh telh a, thil tam tak kan tawng chho zel a, hun hrehawm leh nuam tak te, hun khirh tak tak paltlang ngai te, mahni mihringpui te pawhin Eng kawng mah a min chin felpui zawh loh tur hi a awm a, hun harsa leh buaina tam tak han tawh tak fovah chuan mihring puite ah kan buaina chin felna reng reng hi a lo awm hauh lo tih hriain kan ngaihtuahna kan seng kual nasa hle mai thin a, nangni pawn in lo ngaihtuah ve nasa tawh mai thei e, mahse ngaihtuah ringawt hian kawng ro a su lova. Engmah kan ngaihtuah chhuakin kan hriat belh phah thei lo. Kan ngaihtuah mai mai ringawt chuan engmah ti thei lo tih inhriain Lalpa Pathian hnenah, Lalpa ka hre chiang lo che a, hriat chian che hi ka duh a ni. I Fapa Isua Krista min pek hi hriat chian ka duh a ni tiin ka tawngtai thin ta a. Bible-ah chuan Isua chanchin inziahna chanchin thabu pali ka chhiar zel a, a mak ka ti em em chu ka ngaih pawimawh thin thil dang zawng zawng leh hlimna ka zawn thin te aiin Isua Krista hriat chian tuma ka beih atang khan ka nun a hlim a, Ka rilru hahdam tak a bo va, ka nun a tluang a, danglam tumna leh fel tumna te, mi chunga that chhuah a, thil tha tih te, hlim ruk veng veng te, a hranpa a tum hi a lo ngai reng reng lo va. Bible kan chhiar a, thinlunga Isua Krista hriat chian chakna a tawngtaina khan hna nasa takin keimahni lamah a lo thawk daih mai hi a lo ni a, a hlawk thlak em em a ni. Zoram Kristian te a bik takin Kristian nih duh tawk ringawt mai lo ila, Isua hriat chian tumna tak tak neiin Bible chhiarin tawngtaiin hun hmang tam ila, tuna kan awm dan bak aia tha leh hlimna hian a la awm theih zel a ni. Johana bung 70 chang thumah chuan, Hei hi chatuana nunna a ni. Nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi tih kan hmu a. Chatuan nunna chang tur chuan Isua Krista hriat chian a pawimawh zia te, Khawvelin a pek ang ni lo, thlamuanna tam tak leh ropui tak neitu kan nih zia te hre thar zel turin Isua Krista hriat chian zual zel i tum tlat ang u. Nitin Isua nen kan hun i hmang tlat zel ang u. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.